voina chuan zirlai pali na horopui hmanna kan zir dawn ani class 3 khan horopui hmanna tlem kan zir to a tuna hian kan zir bel le dawn ani horopui le horopte hmanna hi kan hria hran lo chuan kan thu ziak te hi chhiar anuam lo a tin horopui hmanna tura horopte kan hmante horopte hmanna tura horopui kan hmante hian adik lova mizo tong ziak thiam lo kan ni mai dawn ani chuwang chuan voina horopui hmanna kan zir dawn ani pakhatna mi thu soi chhawn le na horopui hman tur ani mi thu soi kan soi chhawn le dawnin khungna dot chia horopui hman zel tur ani khungna ti chu bracket chhunga mi hi koma pahnih ang deuh lo lang khi khungna chu ani entir nan mau ruangi chuan kanu tang fan ati a kanu ti ma chi khian khungna alo omani khitiang khungna lo om chuan a dot chia horopui man zia tur ni khungna dot chia khian kanu ti oma ke horopui kan hmang ani pahnih na hmingma a ni na title bula horopui man tur ani entir nan doctor reng puya alo ni a doctor ti chu ni na ani chuan doctor ti lam toy chu dr ani a an ni na doctor ti a dr a khian d horopui kan hmang ani nula dongi ani a nula ti lam toy chu nl ani a nula kha ni na ani n horopui kan hmang reverend van nga ya ti ani a reverend ti khan ni na ani a r horopui kan hmang ani tlangwal sang te a tlangwal ti chu tv ani a tlangwal ti hi ni na ani a t horopui kan hmang ani pathumna lamtoi then khata horopui man tur ani entir nan Young Mizo Association ti lamtoi chu YMA ti ani a chu tiang lamtoi a chuan horopui man vek tur ani YMA horopui vek ani Mizo meiche in sui khom pol ti lamtoi chu MHEP ti ani a MHEP horopui alamtoin kan ziak ani Presbyterian English School konpui kan ti chuan alamtoi chu PESK ani a tiang lamtoi reng a hian horopui man vek tur ani pali na lekha bu hming akoma zi in horopui man tur ani entir nan chura thon thu kan lo ziak ta a abuko ma khan kha thon thu hming kha kan ziak anga horopui vekin kan ziak do ni chura thon thu ti kha horopui vekin abuko ma kan ziak do ni khwalbuk veng tu ti chanchin kan ziaka lekha bu kan ziaka khami chanchin kha akoma khwalbuk veng tu ti kha horopuin abuko ma kan ziak don ani panga na thupui hrang horopui man tur ani entir nan lekhabu kan ziaka kha lekhabu chu khan thu hrang alo omta ani kha thu hrang te kha an thupui theu achunga horopuin kan ziak tur ani mizoram ni pui chanchin khami lekhabu chu khan alo oma chuwang chuan athupuya horopuin mizoram ni pui ti achunga kan ziak do ani tin bong pui chanchin kan ziak tela bong pui ti chu horopuin achunga kan ziak bokang parukna topna le makna chin chena dota horopui man tur ani topna chu full stop kan ti kha ni a makna chu exclamation kan ti kha ni entir nan kapu kalau kale enge min hril idu ti kan hmu a kalau kale ti dot chia full stop topna kan ti chu alo omta ni khitiang topna dot chia khian enge ti alo oma topna dot chia ahma saber e khi horopui turani mundanga po thil kan zia rengin khitiang full stop topna kan ti dot chia khian horopui man tur ani tin a hnuaiah hian akhai o awazia lo ve ti kan hmu a akhai o ti dot chia makna
exclamation kan tih kha lo awm ani khitiang makna dot chiah khian horopui hman tur ani ava zia lo ve tih kan hmu a makna dot chiah a khi horopui ani khitiang angah khian horopui hman zia tur ani.